Pasal cha Hrangkapa ziak tu h lalom kima chiar tu si lal ngai zwali bung som pahni na thil dang po ngai saklem lawa anti ti mop mop lai chuan anti ti kal lai chu ti top tu om tatlat mai an hmalok kong thlanga chuan mei che thlabar taka au thom an shi tatlat maya chu thlabar thom chu Hrangkapa hoisan the chi ani tlat lo apur chu ngat to tin chu mang ang au rol omna lama chuan alim phei ta puat puata ton loi le apa chuan an zui ve nga la Hrangkapa chu achak boka among phe pu an man lo hial ani olo chwa na mun Hrangkapa an athlen chuan savom sum nga borvel ke hnung lama ding kang ur mai hi awa mu nga la asilai chu tin ko potin a met puak ngal thua ya chu savom chu a huk tu ara atlu ngal noka Hrangkapa chu achem phoin savom tlu nok lama chuan atlan phei nga la ma se chu savom chu Hrangkapa ngen mu chuan alung aver tlang ani nge ang chele tur om lo chuan alo tlu zal reng to a savom omna bul loka chuan meichia hian taite ti a lau okhur hlok hlok chu a shenga la a han pan hnaya an chen omnu pidar pui chuan a fa panau pangdu liana chu alo bo a bo chung chuan alo ko abet tlata Hrangkapa chuan pidar lau to su o savom chu athi to a han ti a Hrang che vale a chan pa ton loya po chu an lo thleng ve chia Hrang che va chuan pidari lam chu pan ngalin kha dar pui lau tur om to love ti pa chuan an nu fa chu akai thova du lian mai le ban chu savom hamna ti shat takhian alo in rin thi phung maya ma se lau thon tur om lo ti chu a hliam nu ma atang chuan a hriat theya Hrangkapa chuan ram hnim dam doi te chu ala a hliama te chuan an hnoi saka pidar pui chuan Hrangkapa bula chuan lau thon wanga akhala in khom bau bau chung chuan nang ilo om hnai hlau chu kan him pha ani hi kawan lom te lul em khwanun veng chi sela idam khwa shui ang seimol te se a hanti a pidar pui chuan an thil ton dan te chu a han soi zom nga la kan nu fa in thing kan phura ka fom nga nu in chome tur tumbu le ai du te kan vai pa loke ka ti a ai du ka lak mol mol lai chuan du liana chuan anu so vok mak deuh alo kalania aron ti a ka han en chuan savom hian taite chu aron pan hnai hle to a taite alam apan chuan chu savom chu alo tlan tamaya taite tlan chero ti in ka au tuara boya ma chuan adinga akehni chuan ading ta ur ura taite ala tlan son na chang po she talo chuan achem ken ve chuan alo tin ve ra na keipo chu taite lama chuan au roi roi chung chuang ka tlan ve boka chumi rual chuan savom chuan ron bo tamaya taite ti le au tor chung chuan chu savom chu ka sat tawaka ka chem ka thlau zui nen ka sa wang chuan savom po chu to son ve dor maya taite tlu chu ka bo ngal roka ka ti ngai na shelo chuan bo beting ka kwa tlata chu ti lai chuan a hun taka in lo thleng ta ani hi I chunga hian ka van lom tak em o khur der chuan a han ti a Hrangkapa chuan khai pidar pui chu tiang soya ngai lo ve kan lo omrem chang lau khi kan van nei tlang ani hi a han ti a pidar pui po a hlau thon na te a lo zia om chuan kapa engtin nge kan ti ang ti chuan apa chu a han rona apa pushang che va chuan khwa a hla lo poka ti hian ton loi nen kan lo om puyanga dar pui te nu fa hi lo han ho puila I lo kal le mai don nia tlang han sha tir po thaviau ma se mi kan ti boy tam mai mayange a han ti a Hrangkapa du dan po ani chi a
midang ti boy lo zonga ti fel sham chu adu ani Hrangkapa chuan ole kapa ti pa chuan pidar pui ho ule I ho ang umyang hei du lian po a hliam te hi en kolvat angai don ania a han ti a ton loya chuan kapa sang nangma om I she lo chuan ka han kal ve ange alo ti a savom chuan han bel chianga rin ai chuan alo liana sumnga chu atling zat maya silai mu chuan a oma tak chuan alo denga atlang zok mai boka pidari sa na chu nar bula chuan alo ka khlai mai boka Hrangkapa te chuan pidar pui te nu fa chom chung chuan an kal ta a pidar pui thing fom na an thlen chuan a ema chuan a thing fom khom sa chu an thon sok soka chuti lai chuan Hrangkapa chuan ton loya hne na chuan tikhan lo om puila kaphur ka zukla ange ati a kal chu arwal ta ngala Hrangkapa chuan aphur ba ka apa phur chu a bel boka ton loya phur chu apom chho sak ngal boka alet le ta fata a han thlen chuan pidar pui po lo in thon zo to a ton loya chuan pidar pui ipte pui chu a sakin Hrangkapa chuan no pang chu kau ki chuan nola pidar pui thing phur chanin in lampan chuan an kal ta nak naka khwa an thlen chuan alo mutu te chuan no pang mai hliam le ban hliam te an mu chuan makti takin an lo thlira anni la chungoi rengin in lampan chuan an kal zela pidar pui te in hi Hrangkapa te kom chak ani a in an thlen chuan Hrangkapa chuan tai te in kan thleng ta kau ki chuan chu anwa mem ati rual chuan leya chuan dimte in an ngathla a du lian chuan nuam lutuk apa ka in kau ki chuan tir viang a han ti a Hrangkapa chuan nui var pa chuan ole ti pa chuan alu chu sak thuak a pidar pui ina kan phur hi kan zuk ngat ange ti le chwa chu an rual ngala pidar pui chuan ole nangma ni wangin in kan thleng le thei chawani hi ti in lom thu chu asoi chula chu pol chu Hrangkapa te chian dun chuan an sheman to lo ina an support te an da chuan anu bula thil om zia shelin an chuak le ta a pidar pui te ina chuan chen om hnai vai thil sha chak chu an lo leng lut ngala pidar pui chuan an thil to dan le Hrangkapa chan dan chu a han soya thil om zia an sha chuan pidar pui te nu fa chu an khonga I hle maya chuti rual chuan Hrangkapa chu an fak mola kan khwa in Hrangkapa kan nei hi kan vachor em kan van nei tak zetani an han ti a Hrangkapa te pa fa in midang ti boy aza thlak an ti na le an thil thati chu mi ten an shat an hlau le zok chu mi te makti a hlo hiala mi ten an shat chuan savom ruang om na lama chuan tlangwal a shem sa apiang chu an tlan liam ta zela Hrangkapa te an thlen le anu chuan savom zon na tur hlang shan pa siam lem lo chuan apa chuan a ke hnung le ma ram shuin alo phar diam to a thing tuai a zon na tur chu alo siam diam to boka khwate atlai lam to si ati in ho tur chuan an kalta a Hrangkapa le ton loya chuan savom chu an zona an kalpui ta nola kong an chwa don chep chuan tlangwal chen khat lo kuk ri rai chu an sheta a Hrang che wa chuan lo chon vatin helama kan ome alo ti a midang an lo kalta ka chuan an lo ngak ta a tlangwal panga lai chu an ron lang ngala local zinga chuan Hrangkapa te thian pahni kapza vale deng thwa ma chuan ma lo shwain chan pakap in chaw viau to lo mo kan lo shihara kan lo thleng tlai ani an ti a Hrangkapa chuan chaw lo ve in local du kherani kha alian lova ha na tham po ani lo in thashung tak chuan a han ti a deng thwa ma chuan chan pakap in thashun na tok te hi om ve ania in thashung ma te che minun na ichan sakhi I chan te hian kan lompui che in I chan te po kan lompui tak zeta sin a han ti a kapza wa chuan ni e alo ti ve boka Hrangkapa chuan ka chan te u nang ni chan cha ka nei che u hi kalom tak zeta ni a han ti leta
Hrangkapa pa pushang che chuan tlangwal te u in lo thleng chu kan valom em kan ha dam pha don ani hi mauzol khwa ni hi chu anuam te a han ti a chu tong kam chuan Hrangkapa thian te le midang po chu atilom hle maya an pa faril ru that zia hi chu o an tiril ru nawa sang che chuan in local ha viau na chungin khwa atlai lam to nen kalzai irel mayang umyanga han ti a tlangwal ho chu tho thwain ol ma sabik ni du lovin savom zon chuan in chu ngala Hrangkapa le ton loi zon chu an phal ve ta tlat lova an tilui du tabik lova savom chu an zon tanol nola kal chu an chan le ta a konga chuan tlangwal dang lo thleng thara piang chuan an lo zom ve zela kot chu an thlen chuan an chola hlado cham tur chuan an han ti a savom hlado ka si lova ka cham thiam lo ati ta thlata Hrangkapa chuan hlado cham lova pa ngai taka khwalu mai chu adu viau zoka a chan po engkim maya a ming lang reng wai chu a in thashung ani wal upa zalu ta chuan ani keiman kan cham mai anyang chu savom hwai sar tak mai arang meu kan khwa a han lu don ani a han ti a Hrangkapa chuan usad lian i shelo chuan milo cham sakte a han ti a chutia ati lo chuan an cham tir mai don tho ti a sha a wal upa sad lian chuan hlado chu a han cham wanga a cham zo chuan Hrangkapa silai chu a kap puak phanga khwami te chuan sha in nau pang chak wak de ho chuan kot chwa chu tlan chungin an ron pan ngala mi puilam po a sha chuan lal tual an pan ngala chol khomwang lovin lal in chu an pan tlang le ngal ta zoka lal in kota chuan savom chu da in rol thar ho le nau pang ho chuan pidar puiten mu fase tum tu savom chu diriamin alua chuan an rap ve lai laya lalpa sarenga chuan an mi puite hne na chuan kan khwa in pasal tha Hrangkapa zara pidar puite nu fa nun der thong taka an omlain nun na em chan lovin kan in chan man le ani a Hrangkapa hi kan khwa hian kan mumo zia kan sha chiang ta zel mai ama ang mi tlom ngai le huai sen kan nei hi ke in lalpa hian lom thu ka soyani tin ama ang hi ni turin ka khwa le tuiwal rwal te ka som bok cheu ani a han ti a mi puila chu Hrangkapa ming chuan an outwal dwala Hrangkapa chu alom veu rwalin mi puin a ming lama an han out te chuan alo zakle thina reng pui nen chuan an in mel tai le veu mai mi pui zi hul kara chuan in lampanin a ho ta daya savom sa chu adu apiang in chan turin lalpa hne na thuthlen turin deng chuam hne na chuan a cha a in a thlen chuan intifain Hrangkapa chuan an sahon lalsa tur chu ama nge in pek adu thu chu apa a han shila aka po nilo apa o chu aman pek ve adu ani a chan chu reng pui mu chu adu pa tlata chu ei kham chuan lal sa petur chuan in chu chwa san zui ta ngala lal in han thlen chuan lu a han dila thingpui chuan kongkhar lo hongin arin lo deuh a hmu chuan ehe Hrangkapa ni rengin lo lu dro ve te mial che chuan lo ti chula lalpa le a u lal reng lian le lal khonbol upa te chuan zu an lo dom tlang me ka reng pui po chuan ukap lo thuro ti pa chuan alo beve sok soka lalpa sai reng chuan kan pasal tha chu lal inte iron lu ve mial mai ni lo thu to khai in lama lamkal lo tir te ka lo tum lai mek ani a ilo lang hlak chu alom om hle mai ilo lan te miala mamo te inayem ni a han ti a Hrangkapa chuan lalpa engdang ni love voin kan WhatsApp clear pa in kapa thanglo kam kan ene kan ti a sakhi le saza alo ok lau maya lalsa tur karonda ani a han ti a lalpa chuan avalom om chin ve o angai ve zel lawasin izara kan rap chung po sa aleng lo hial mayani hi a han ti a lalpa nu pui lalnu sai khu mi chuan avan lom om ve
pasal tha chuan sa po min bar hnem na ro e alo ti a alo da thanga sok sok boka lalpa chuan Hrangkapa bula chuan ka u lal reng lian ati hinak tip mai hian ho an du to a pasal tha ri vunga te chuan an khwa kalsan rei thei an ni lo awangin an ho san le tabok nen nangma nge hian va tha theila kan vati em a han ti a Hrangkapa chuan lalpa nangini ti chuan keima lama chuan har satna om lawang kanu le pa po kalau shilanga an rem ti po ka ring a han ti a lalpa sai renga chuan kangen na che iti thlon lawang ti ka ring re ngani ichunga hian kalom tak zete kalpui tur chu nangman i du du isom mai donania a han ti a lal reng liana si puilal pa chuan Hrangkapa hnen a chuan min thla thei tur chu kalom hle mai lungmuang takini kianga chuan kan ho thei don ani hi a han ti ve boka thingpui te u naw chuan Hrangkapan an khwa thleng a thla thei don ti an chat chuan an hlim hle maya rengpui le Hrangkapa ai lom tur chuang an om kher lawang le an mi chuan hmangai bia thu chu an in fa mulmol ringot maya han in biak lum lam vak kha an tan amoi si lawa lalnu sai khumi hna chuan Hrangkapa chuan nu sai khum engtik nge sai lir ati u naw hi an lo ho don an va re re ta wang vele ka ngai viau to asin na han ti a lalnu sai khumi chuan ka u anute i sai thangi te khwa in chapchar kut an mang dona chumi chu an una vin om vele an tumani kha chumi zo chuan an lo hong ve tong chumo a han ti a Hrangkapa chuan lo ho ve vat te se kan in kom lo na pu arei ta e a han ti a lal sai renga le lal nu sai khomi chuan fa pathum an neya sai hlira chu a upa ber ni in sai ngur hian adota an no pang ber hi apiang tlaya sai lian puya ani a kumruk mel a mutan ve cha ani lungpher lal lian sai lovanu pui sai thangi chu lal nu sai khomi u ani a anu te hian fa nei lo wangin zina hian an som all lova an duatin an khosak alo nuam boka tun tum an jin phei hi chu an jin rei viau to renga sai lo thla in nei kwalin wale wang pu an nei thaviau renga ni chutiang an ni wang chuan mi za pu an kai hle nge a lal sai renga te u naw ngat phei hi chu an khwa le tuite ngai nat an hlu em veka michia le mei thai ten an bu zem an chom pui thei vekani Hrangkapa le sai hlira ton loya hi nau pante atanga lo in kom chawni in lal fa pa ma ni se midang te musit ngai me lo hi an ni boka Hrangkapa chuan angai om to hle mai zolbuk po kan lo kai san der to ania an ti a an ti zo chuan Hrangkapa po ho tur chuan a tho nga la thingpui te mu naw chuan kong ka thleng chu an thla a rin ai taka lal ina athang re wang chuan zolbuk lam kai po atlai to a len na tur dang anei chuang lo boka zolbuk kai tur chuan apan ta nga la rengpuin amit mei a mu tam tak te chu mit thla in angai chu ati thaveng venga an khwa a ala tha le zel don nen a hlim hle maya zolbuk lama chuan pidar pui te achan dan te chu an lo sep ro tuin sa viau hloma rol thar te ma ni se Hrangkapa chu lovin an ngai sang em veka ani ang mizai dam le mi huai sen box si an khwa in an nei ta hi van nei po an in ti hle nge ani Hrangkapa zolbuk a thlen chuan a thian de chu an lo om kim thapa bo bel a bo lu rual chuan kapza va chuan e hiaw lal in mewa nula run kai phasin alo ho a han ti zui zat mai peka tlangwal ho chu an lo nui ham hloma Hrangkapa la zakti sha takin lalsa ka peringo telom a han ti lai ru a chan ti le midang nui chu azatul tul mai si ati ngai na she talo chuan kalna tur ka neya ka som ve don lo chu an ti ringota a chan chuan engthila khoya amo an han ti rual thot hloma
tifu in ti tak chuan a soi chi ri lo a han ti a arin phak bakin athu soi chu an lo ngai poimo a an nui lai chu zia duakin engmaw soi kha an han ti a ka som ve don lo che ukati ti pa chuan kabza wa chu thip to khian avamela kabza wala chuan a hmulo der mia mai boxi Hrangkapa chuan tiang ti chin fo chuan ka soi du lo cha hi zolbu ka hian ka soi ve to ang a han ti fiam zuya midang chuan han soi ve te kan she ve cha kanya an han ti lai laya Hrangkapa chuan ni dang soya ka khek a han ti a deng chwa mala la a phuang hi ani ve bok nen keiman kan soyange Hrangkapa chuan a soi du te lo ti pa chuan kabza wa po hi nula lam ai chuan nu thloi in a shoot nem zoma ania man zan pon tu man an hmulo emo ati a keila chuan kalo mu fu hlau mai si a nu thloi to ni ina changa alo chuak ru zal zal kha an ti cha mai zong zolbuk chunui thom chuan a rile ta dur maya deng chwa ma chuan khumpui po hi akai pui to lawang ti ka soi theilo alu zu jeng maya a han ti a an nui chu azatul tul hlom mai boxi kabza wa chuan deng chhuam sarep ka pe ani kha o a han ti a thu tak ani lo ti chu in sheton vek ma se fiam thu hi an du tlang boka huat ena hian an la lovani valupa zalu ta chu ron chong chuakin khai chu kabza wa chuan ka khartung arukin min lo son pui ani mo la ro rel na kan ma chona ngai don ani chu deng chuam nang thu she tua ichanganga a han ti a tlangwal ho nui chu azata lutuka zolbuk chhuat beng chon an nui tlor hloma deng chuam a chuan uzalut ni kan chak chiang ngotang alo ti ve zat boka thom chu a tha ham hle maya midang chu akang kai zela an nui hlwa reng maya Hrangkapa chu ali ol ta hlau maya anui ringa chuan a han chang vele ta nga la chuti lai chuan wal upa sa lian chu ron tong chuakin khai mauzol khwa ni hi avan nuam ngai vele zan in zet chu Simon vor achangin dulna ura kanui le thei voi khatna ani chuti taka kan nui chule a han ti phota tlangwal ho chu an lo nui le dara walu pa sa lian chuan naute u hei zan pu arei ta a mi puite kan ti phok le ka nge mudzai irel to ang umyang a han ti a tlangwal ho po chu thu oi takin an mutna chu an pha azui sap a Hrangkapa te chan ho chu zolbung matong ber a chuan an mu a mutna te an pha zo chuan Hrangkapa chuan a chan te hne na chuan lal ina akal na te lal pa sai reng an si pui lama lal reng lian tha tur angen thu te chu a han soya lal pa chuan ka kal pui tur chu ka du som turin min ti boka a han ti a kabza wa chuan ka local ve du alo ti fata Hrangkapa chuan ka som ve don lo chu ka ti kha a han ti a Hrangkapa chuan do choi sha deuh phei chu ka shwai pe lo a han ti a kabza wa chuan ka ti fiam ani kha lo ti chula Hrangkapa le ton loya hne na chuan kan shwai ve du don ami a han ti fiam le a ton loya chuan shwai ve lawang mi khwa a kan mual pho pha ang alo ti ve boka an nui ringam si lo an in hup ngar hloma kabza wa chuan ka local ve don tho reng pui ka chai to lawang che a han ti a an nui chu aza swal sau mai si an in sum zo don lo tak ngel chuan Hrangkapa chuan a hria a kabzau ani chuan I local ve karem ti ang I thu tiam kha hei kan shekaranya a han ti a deng thwa ma chuan I hria amo alo ti boka sha ti in kabza wa chu anui kura Hrangkapa chuan takin midang po som katum lova kan chan ho kan ni chuan midang chu ti buai lo mai la kalo du tok maya a han ti a chan te chu an phurin an chak na saro pui mai bok nen Hrangkapa chu zui an chak em ani zana lo reya an hil chom ve ta a
zing taka thopin Hrangkapa chuan in lama pan ngala ina thlen chuan ti tur tul tul chu ti in a ti zo chuan pidar pui te ina chuan han kalin a fapa chu a han kana du liana po chu alo thaviawa a hliam te po alo hil dewa du liana chuan ukap min kau ki chuan le la alo ti a Hrangkapa chuan ole ti pa chuan anin kau ki chuan le ta lop lopa du liana pa chuan a chan him wanga lom thu te lo shilin tuk chuan e a hun ta a Hrangkapa chu a ho ve ta a ni te alo rala lal reng lian te po an ho ni tur alo her chuak ta der maya ching pui de u naw po zing taka thovin an hon tur te siam chuan an lo boy ve nak naka Hrangkapa te chan ho po var chana thawin mani in lam cheu pan chuan an ho ngal sang sanga Hrangkapa po in siam sok sokin tuk chuan chu ma taka abara apa chuan na thiam tokin omdan moite phim khur taka om tur le mitle beng chiranin hnung lama mitne anga om kar tur te chuan a fapa chu an shila lal reng lian le asung te chu dam taka shwai thleng tur chuan tu sakna a hlana anu po chuan phim khur tur a chamol molin Hrangkapa chuan lal in lam chu apan ta ngala lal in kota chuan a chan te nen chuan in nga khoma an thlen kim chuan lal in alu chu an han dila lal sai renga chuan lo lut ro u ati chuan lal in sunga chuan an lut ta a tuk chuan an lo bar me ka reng pui lai lutuk chu ameng tal deuh tap tapa a mel thatna ti zwal tu chu avani em lal nu sai khu mi chuan e khai in va ma ve cho po in ei to ami lo bar ve ngal ru alo ti chula Hrangkapa chuan chu e khamin kan lo kala kan por lu tuke ti pa chuan pon lama kan lo omange por deuh khan cho e ro u ti in an chan ho chuan an chuak le ta ngala lal le ka pui sanga chuan thu khomin deng chua ma chuan reng pui le Hrangkapa mit me chu alo shi thiam na samai si Hrangkapa chu an fiam le zawa nui ringam si lo chuan dul thwar na u chuan an han nuya Hrangkapa deng chua ma amel rum na chuan om zia anei lem lovani cho an ei kham ti she takin kong khar chu alo in hong hala Hrangkapa chan te po an nui za an lo in sum han lo thelani si pui lal reng lian chu lo chhuakin tlangwal te u tuk in chu kan khal man ta lo che u ani ti hian kan in pe chu ani meye a han ti a lal khonbol upa ti le midang te po lal ina chuan ron chuang kai hin lal reng lian te ho tur chu an ron thla liam ve boka lal sai reng ale a u reng lian chu in chi bain lal sai reng a chuan in tan mun om rengania ikhwale tuite tan po a han ti a lal nu pahni te le midang po in mang tha hlomin lal in chu an chwa san ta a si pui khwa himau zol chang hian kong laka zoi oin zan ni jakin a thlen theya kot chwa lampan chuan an kal zela kot chwa an thlen chuan Hrangkapa le deng chua ma chuan ma shwain ton loi le kap za wa chuan hnung an dol thunga tluang tak chuan kal zelin rin ai tak chuan an kal sota ni avan lai zol meu chuan zal reng mual an ti mai chu an thleng ta reng maya korte tui a om thabok nen an kal dang ro chuan tui chu an han dot khol khola an ha po adam swai swai hian an sheloma kal zai chu an rel le ta a rin ai takin lal pa le lal nu po chu an kal theya mual dung zuya kal zelin ruam rai lama chuan a her liam le ta a tui ol samna le ria buk tur mun rem chu melpa zelin an kal zela mau zolal in lama ve thung chuan an fate sai hlirate u nau zin holomin an lo ril chul thunga korte ruam an lu le chuan tuipo a tha in akam ria buk swal na tur thatak chu mu in khwa atlai to nen ria buk swal mai chu an rel ta a
ria buk chu an han swal zung zunga reilo te a chuan an zo maya Hrangkapa chu buk sawmeh zong tur chuan a chuak ngala kordung chu zo chhovin thuipo akal ma chuan zong ruala tong hlau maya alian ber nia a hriat chu a kap thuai maya chu zong chu a fu ani ti hriat tak hian a zoi deuh hnaka muang chang chuan mau kung atang chuan a far thla zoi hnaka ava thar ngala buk lama chuan a kir le ta ngala buk a thlen chuan thingpui te unau chuan chaw an lo chhuma rengpuin Hrangkapa zong ka a hmuh chuan a lo au chula lal reng lian chuan kha izara asa kan hme dawne avalom om thin em ve o a han ti a Hrangkapa chuan kordung ka zo a kor ka ma ka tong fu hlavani a han ti a thian te chuan phur tak chuan a ro na tur mai ser siamin an ro ngal sok soka a then an repa a then chu an siam ngal boka zanria te an ei kham chuan pon me pui chi en a chuan thu in an ti a rengpui po Hrangkapa bula thu in tu ma hriat pui vela hlim na chuan atuam dun chiai si a rengpui chuan mut mai chu atum bik lo hlim tak chuan an nui ho le dar thina thingpui la fiam thudu tak hi alo ni a kom nuam tak alo ni ve nen an u nau hian an mel tha in lal fanu ni om hli a hi an ni a rengpui hi an nau zok ma ni se a hleitlingin a pian hi anal zai mai bok nen mi zia an in she chhovin Hrangkapa ti thian ho chuan an hlimpui veu maya lal nu le lal pa po an lo khi ve suk zela an fa ti tiang taka an hlim hi an hmu lo na a rei to wang chuan an lom ema Hrangkapa ti thian zo ho chu an ngai na ve to hle ani zante alo rei chuan khamlo tak chuan mut zai chu an rel ta a bung som pahnih na alo top le ta a min ngai thlak sak tu te in chunga kan lom ema kan thon thu char te min lo ngai thlak sak awangin kan lom ani chuti rualin min view sak tu te khan min lo like sak zel ula min lo subscribe zel don ania ngai thlak nom ule